Thlasik rim a nam tan tawh avangin a vawh dan chuan thawmhnaw lum min mamawh zual tir hle a. Hmun hrang hrangah Krismas hla a ri chuah chuah tawh bawk a, kan naupan tet lai deuha he hun pui lo thleng tur kan nghahhlelh thin zia te kha ka ngaihtuah a, ka lung pawh a leng hle mai. Krismas thingphurh mawlh mai te kha a nuam thin. A te ber atanga lian ber thlengin hmun khata mi kan han phur khawm a, biakin sirah kan han keuh khawm teuh mai a, kan va hlim thin teh reng em? Tunah erawh ka lo lungfing ta deuh a, ngaihtuah hi a tam ta hle a. Kan hma lawka Lalpian champha Krismas lo thleng tur pawh hi hlim taka ka hman theih ka inpeisei lo. Thil dang vang mah ni lovin inngaihzawnna kawng ka zawh tan tir a. Maruati tana ka thinlung ka lo hawng zau lutuk, a hnua khar theih a nih tawh tak loh vang a ni ber mai a. Hmangaihna ka tem atang chiahin tunge ka nih ka inhriat chian phah a, keimah ka inhriat chian tak em avang hian ka hlim loh phah a ni ber mai. Khawchung tlang zawlah chuan tuma min hmuh lovin ka tei kual rak rak a, ka tukhumah kut suiin engvanga thlah pawlh ni bik kher kher nge ka nih le tiin ka inngaihtuah lungpuam a. Ka nu nge ka pa ka dem ang, nge Pathian zawk hi le? te ka ti a. Tumah ka dem ngam lova, dem thei lah ka ni hek lo. Hei hi ka harsatna tawh ka paltlang tur chu a ni si. Naupang pakhat a lo kal a, Mama, khawi eng ei kal dawn tia ka han zawh a mi han chhan chuan. Muante te in a kal pel dawn tih ka hria a, Muante kha i hmuh chuan lo chho ve turin ka duh tih min lo hrilh sak ta che, ka ti a. Aw le, ka lo hrilh ang tih pahin a kal liam ta a. Tute bulah mah hian ka inbun ruak thei tlat lo, Muante a tih lo chu. Chuvangin ani hi chu ka ṭhinpa mah ni se, unau anga ka en. Ka thuruk engkim ka hrilh ngamna a ni a, ani pawhin min hrethiamin ka tan a inhawng reng ṭhin. Chumi vanga naupang pawh kha chah ka ni reng a, sertawk kung hnuai hmun fai deuh laiah chuan muk taka inngaihtuah chungin ka han thu a, ka awmna thlang lawka thingkung ah te chuan sava thenkhat hi an kat neuh neuh a, a khat mawi tawkin an hram leh kerh kerh a, chungte chuan ka thinlung tawt takah chuan hlimna a rawn thlen chuang si lo. Rei vak lo hnuah Muante chu ka bulah a lo kal a, min han hmuh chuan ka rilru hria ni awm tak hian i lo va inngaihtuah nasa awm ve min han ti a, ka bulah chuan a rawn thu ve nghal a. Kei chuan, Muante, ka rilruah hian lui kuang zau tak zawh kaina tur leilawn engmah awm lo, amaherawh chu chu lui chu paltlang thei ta ila, a kam lehlamah chuan hahchawlhna nuam tak, He hringnuna hlimna tam tak min thlen theitu hi hmu theiin ka inring a, mahse, thlahpawlh ka nih miau avangin ka thinlunga Mizo ka nihna chuan ka hmelah min ti Mizo chuang si lo va, ka hmela vai nihna chuan ka thinlungah vai min nihtir chuang lo, tiin ka rilru dik tak chu ka hrilh nghal tawp a. Ka tih tak em avangin amah chu a hneh ve deuh a ni ang, chhan mai ngaihna hre lovin a ngawi reng a. Tah ka han sawi chhunzawm leh a, Mang ang leh lungngaiin ka rum fo thin a, Pathianin ka tan hringnun a lo ruat lawk hi midangte tana zirtirtu em ni lo ni zawk dawn te ka ti a. Midangte nun zirtir tura min hmang a nih chuan Pathian chu hmangaihna khat a ni si a, a va nun rawng dawn si ve ka ti bawk si a. Ka nunah hian ka lungawi lo fo va, Pathian thleng thlenga han dem chu ka ngam bawk si lo va. Muante, ka awt ngawt mai che, ka ti a. Muante chuan, Dintluang, nun hi a thim zawng hlir a thlir tur a ni hleinem. Pathianin khawvel eng min hmuh tir ve ringawt pawh hi lawmna tham chu a ni alawm. Tunah phei chuan taksa lamah harsatna tawk lovin hrisel takin kan nung a, damdawiinah han kal ila, damlohna tuar hrehawm tak tak te hian Kan nun awhawmzia hi min hriattir thin a, chuvangin i hringnunah vuina reng reng nei suh, i hmaah Pathian a awm a, Pathianin a hruai zel ang che, tiin hnem min han tum a. Ka rilrua ka vei chu puang vek ila, ka thawl hawk thei a ka inrin avangin Mizo dik tak i nihna hi ka awt asin, kei chuan chatuanin khawvela ka hmangaih ber leh fate nu atana ka duhthusam thin chu nei thei dinhmunah ka lo ding ta si lova. Heti hian tlangval rengin ka pu ta rang a, Ka lei hring nun a lo tawp a, thlan mual lama zalh liam ka nih hnu pawhin min uitu te chu ka chhung leh khat te chauh an ni ang. Ka tu leh fa, min uitu reng reng an awm ve lo tur chu ka han ngaihtuah chang hian ka thinlung hi a tap fo thin asin, tiin ka inbun ruak hawk hawk a. Muante chuan. Engtik niah emaw chuan Pathianin i tana ruat chu a la pe ve ngei ang che. Maruate hi i tana ruat a ni lo tihah hian lungawi tum phawt mai teh a ti a. Kei chuan, Mizo nihna tidal tur leh vaizia pu hauh lova keima fate ngei an han awm tur chu ngun taka ka ngaihtuah chang hian thil ni thei ngangin ka hre lova. Chuvang chuan heti hian ka awm awmin awm ila, Mizo nula min duh deuh ve tute an lo awm pawhin kei chu Mizo ka nih loh avangin Mizo chi tidaltu mai ka lo ni dawn si a. Ka hmangaih berin min phatsan tak hnu hi chuan Mizo nupui a neih hi ka tum tawh lo a ni, ka ti a. I rilru chu a puitling hle mai. Vai hmeichhia nupui a neih tur kan melh dawn i tihna em ni? tiin Muantea chuan min han zawt a. Tum pawh awm chuang lo, vai rilru ka pu lo. Muante, khua nun ka tana hringnun a lo ruat hi eng emaw chang chuan ka vuipui fo thin a. Engvang kherin nge Mizo dik tak ni si lo, vai dik tak ni si lova ka lo pian bik mai le? Eng pawh ni se, thian tha nang ka nei che a. Khawtlang mipuite kan chungah an tha bawk a, Pathian ringtu ka ni bawk a. Pathianah hian innghah phawt mai zel hi tih theih awm chhun chu ni ta, ka han ti leh hlawlh a. Muante nen chuan sawi tur reng reng kan hre tawh lo a ni ang. Kan thut dunna atang chuan kan khawtlang sang lai ber siak tawlh tlang pangper thla a inding thla zui te chu ka thlir a. Chutih lai chuan kan thlang lawkah nula nui har har thawm kan hria a. An lam kan han en chuan Maruti leh nula pakhat hi an lo ni a. Muante hnenah chuan. A hmel ka hmuh hian ka na a, ka na nawn leh thin. Min hmuh hmain i kalsawn teh ang, ka ti a. Rang taka inben fai pahin kan tho chhuak a, kan kalsawn ta a. Hma ruati te kal lohna lamah kalin Muante te in lam kan pan thla ta a.